sarkar skula naupang chhun chodon thin eia wangin naupang somhni pathum lai ti chu damdaw in po thleng hman lovin an boral ngal ani he thil hi Bihar school pakhat a thleng niin he thiang thil hi a hma in hriat alani ngai lawa he mi hnu hian sarkar hmalak na in tun thlengin hriat alani le lo bawk he thil thleng hian Bihar mei baka rampum pui chu a thawngin school naupang boral ta chung te thin rim lutuk chuan an fate ruang chu an thihna school compound na an phum hial ani he thil hi engtia thlenge ani ti le engwanga voi le khata naupang somhni pathum lai chu boral ta thut nge ani ti lo thlir hawang u July ni som pahnih sang ni som pathum ni in Bihar kho pakhat Sarangulia Primary School kaltrin tuile chandi te thian dun chu anin kom ngai em a nilengin inzuin school bana po in lam thlengin a in kom deuh chu thin ani mase naupang te chu kan hriat vekangin thil ho te anin hau ve le thina chu tiang bokin ani pani hi July ni som pahnih ni chuan thil engemaw awangin a in hawa bitui thin rim chuan chandi form kora pen tui chuan a the a chandi chu trap chungin an teacher bula kalin bitui thil ti chu awa complain a bitui po lawin soithiam vele zelin an teacher ti ngai na hrelo chuan an pahnih chu principal office a kalpuita a principal ma'am chuan bitui hena chandi chunga thil ti awanga ngaidam dil turin a hrila mase bitui chu naupang lulul ve tak ni in ngaidam chu ati tu bik hau lo mai principal chuan bitui hena chandi bula ngaidam idil ma chu midday meal idong ve to lawang ti in a hrila bitui ro chuan midday meal po dong lo mai ila ngaidam chu ka dil chuang lawang ati ve tlat July ni som paruk ni in chumi ni chuan bitui chu skula akal lawa bitui te in hi skula tanga hlo te a om ni in anin bul ka dora thil lei turin a chuaka thil leizo in an school gate chu a en wanga school atanga man mot lutukin an principal lo tlan chuak chu awa hmu a an school ko tamitam tak lo pung khom chu hmu bokin ama po chu awakal nai ve ta a ava en chian chuan an school compound chhuata naupang engemaw sat boral ta te an mutlar thua chu hmu in a hlau lutuk chu rang takin an ina atlan ho ngala anu bula ava hril ngal bitui te skula chuan enge thleng kan ti chuan July ni som paruk sang ni som pathum jing lam ni in he skula erawh bol thin kuk panna devi chu ni dang ang bokin naupang hau chhun chu eitur thum tumin a in buat seya ma se an eitur dar thatna ava en chuan chawhme kan na tur tel chu alo zo to thi awa hmu a chu vele an principal bula vakalin tel chu a zo to thu awa hrila he skula an eitur sarkar atang an don reng hi principal hian an in lama da tha thini a chop te in siam tur chu kuk alak tir mai thin a chan chu an skula hian bungra da thatna thata kan nei lo wangle sazu an tam lutuk wang ni in principal chuan kuk ne na chuan lo ngak lokla tel chu lo da turin kan tirange atita a pion chu tirin tel chu avala kira pion chuan principal te inami tel chu vala in kuk ne na ape a kuk pana devi in tel chu en chian chuan makati in nidangami a anglawa ti hle a chu velen principal bula bok chuan vakal leim tel chu a that to lo thu le arim po tel a anglawin a dum vek thu a hrila principal erawh chuan tel chu en chiang manglovin kandana a rei tu awangin arong chu adum dewani tel te chu a chhemei mai ngai hleinem va mangle phot mei ro alo ti sam eta kuk po chuan ki theidang nei to chuang lovin an principal soi angin school chauka a kalin naupang hau ei tur siam chana tuma telbur chu hongin bela chuan a leya chumini chuan alu le nutrela kan tur ni ani a tel chu alo sat deuh hnuwa ava en le a arim chu a chhia in tel po a anglo hle
na Devi chuan fa en le in angai po a tha thei lo hle a chawhme silsa chu bela chuan a va thlaka telsa a thil kan thlak reng chu a lo perin ri te po a nei ve thina ma se chu tel a thil a thlak chuan engma ri po a nei lawa kana de ngai thalo chu principal bula bok chuan kalin thil om zia chu ava shil le a principal chuan voin chau su ti khan lo ei tir phot mai la tlai lama tel thar chu kan lei don nia ti in a lo shila kuk panna Devi pon engma soi buai to lovin tel rim chetaka chuan chawhme chu siamin chote a chhuma ei tura pai fel hnu atanga reilo te a chhun chol dar a lo rita a naupang ril tram chu phur takin chodo turin an lo in tlarta a kuk hian naupang somhni pathum te tein bechangin ei tur chu ado tir phot thina adom masaber somhni pathum te chu thu in cho chuan ei chuan ni dang anglo takin arim chia in khan tilu tuka an cho chu kengin an principal bula kalin an hmu tira principal bula chuan an cho ei lai chu atui lo thu le a khak lu tuk thu an shila principal chuan an rila tram lo awanga chuan lam siam tura ngain hei ba khi ei tur in nei don lawa in ei du chuan eiula ni lo chuan ril tramin in om anga yang ti in a lo changa naupang ho ril tram boxi chu an principal an hlo awangin cho chu tui lo ti chungin an ei luita a an ei atanga minute som hnu loka chuan chung naupang ho chu nuam sam lo ngalin a then chuan an pumna thuan soya a then chu an luak ngal bora a then erawh pumna ta wanga trap tel chulin a then ni khoshilawin an om bok staff ho chuan naupang ho om dan chu an shetiam lo hle an nuam lo ti shereng chungin damdo in a hruai vat na chang erawh an shelo zirtir tu loi lo tak ho chuan naupang ho chu boy puyan hnekin an nu le pa te chu kolin an fa te om dan chu adik lo thu le hruai ho vat turin an shila naupang nu le pa ten an fa te chanchin an hriat chuan man hmo takin school chu pan ngalin avak lawa lo om civil hospital chu an pan puita a in kuk panna Devi fa te pahni po chu primary school a chuan kal ve in midday meal ei hnuwa dam lo te zinga an tel ve a ani pon a fa te chu an din hmun awang chuan hlau takin damdoi in chu apan pui ve ta ngala damdoi in lama lo pai pui tu staff in naupang te chu a han en chuan an taksa duk mek chu hmu in nunna an nei to lo ti chu a hre thiam ngal a tur ei awanga thini ngei tura a ring bok ti chuan he naupang te hian engtin nge tur chu an ei nge an ei tura chuan tur chu telta ang ti chu zona lo ni ta a chu mi hma chuan July ni som pasari ni a kal le photila naupang ho thi tu kha ni in chu thil thleng chu kho pui pum puya dar to in mi tam tak chu school kota chuan an pung khoma mi pui thin rimin school chu hon phal lawin an kal tamaka boina te chu siamin police station nai bera kang mai an ti chhuaka rail station chenin dangin rail po chu an phal lawa khopum puya boina na sa taka chhuaka naupang somhni pathum lai voi le khata an thi chuan mi puite chu ati thin rimin chung ko har sa emen te kan lo ni bok nen mi khongai na an hlo la sal he bok naupang thita nu le pa te lung oi lo chuan an fa te rang chu an kalna school compound na ngei me chuan phum rotin he thil thleng hi khovelin sheve reng ro se an ti ani ti chuan rang som hi pathum lai chu school compound na chuan phumin chu school film khur lo na awanga naupang thi te chu hriat reng nan an ming chuang theu thlan siam ani hal ti chuan police le forensic team te po chu school in ei rongbo na chauka a chuan lut in tu chuina an nei tran ta a hmun hma zong zong le ei tur siam sa te chu le parkingin an endika an thil hmu chhuar chuan doctor te chu a thawng ngang mai ei siama chuan arginine phosphate alo om ta chu
hi eng he kan ti chuan he thil hi damdawi chi khat lo nei tu ten an thlai chu ran nung le parasite ten an ei chhiat lo nana an hmang thin ran nung thana chi khat ani ber chu doctor te pon naupang ho ruang an postmortem in an taksa chhunga te he damdawi hi an mu chhuak ta a an taksa atanga chhuak gas le an rima te thlengin he damdawi rim chetak chu an hmu thu an soi bawk chuan naupang ho khan he damdawi hlo om tak an ei vanga an thi phati a lo chiang ta ani July ni somparu ka thil thleng lama lut le ila kuk panna dev I khan an principal hne na tel a zo thu a shil khan an principal chuan pion hne na an ina ada tel wala tura tir khan pion chuan an principal in midday meal ei tur ho ada thin na room mi tel chu avalata a ma se chumi ma chuan principal madam pasal lo nei ve thin chu Zingkara bazar tangin at hai te ranungin an bom na sat ema vanga aka tur damdoi. Arganin phosphate chu lein aburla chu misawin tel ta kantinen hian alawin ang deuh chia arong la chu alaw tak ve bok ne shan heart deuh ani. Hepa film khur lo lutuk hian midday meal bungroda khom na at takalaw da a. Tu damdoi ngay meg chu pion kham Ele moti in avala a kuk pana devil chu apa pe kha ni chuan pana devil chuan arganin phosphate burn hi lai mai chu alu le nutrila kan na na lo hmanga naupang ho chu alo ei tir ta a hei wanga naupang somni pathum lai mai chu an thita ani le chuan court lama case chu kal zelin principal film khurlo na awanga thil thleng ani tin principal chu kumsom pasari tang tur le nuai li le singa choi turati ani bok apasale ro chu tumreng awanga kha botol kha da ani ti fin fiana an nei shan lawa wangin engma kheisan siam saklem lau thung he thil thlen lai hian Bihar CM hi Nitesh Kumar ni in ama hian he case personal takin angai poimo in Police ten hena chuan an thil chui chua report zong chu ama hna thelu turin thu a pebok Education Minister PK Shahi chuan Bihar chunga primary school sing thum sang sari laya oma chunga te chuan midday meal hi nitin semvek zel ani a nitina an ei tur pachek vek chu thil theilo ani thu a soya tumi awang chuan midday meal chu ti top mai rotin he thil thleng awang hian Bihara chuan midday meal chu an lo ti top ta mai ani